Ram chhunga zirna in te August-ah hawn ni mai thei, Human Resource Development Minister, Union Human Resource Development Minister Ramesh Nisang chuan ram chhunga zirna in, school leh college te chu August ni 15 ral hnuah hawn theih a ni mai thei tih a puang a, Union Home Ministry remtihna erawh lak hmasak a nih tur thu a sawi. Hetih lai hian Covid 19 boruak thlir zel a ni ang a, boruakin ziawm lam a la pan loh chuan ngaihtuah that leh theih tura dah a ni. Tin, CBSE exam chu July ni khat atanga ni 15 inkarah neih a ni dawn a, August ni 15 hmaa result peih hman turin inbuatsaihna kalpui a ni bawk tih a sawi. School leh college, university te chu Covid 19 hrileng avangin March ni 60 atang khan khar a lo ni tawh a, zirna in khar a nih chhung hian zirlaite hnenah tih tur pek a ni a, online hmanga class kalpui an awm bawk. Telangana CM in pawl 10 zirlaite hlang kai vek dawn. June ni riat a zirna chungchang ngaihtuah a Telangana Chief Minister K Chandra Sekhar Rao hova thukhawm chuan Covid 19 wanga pawl 10 zirlai exam tluan tling hman lo te chu an term exam a an ti that dan enin a theih chin china pawl 11 a hlan kai mai ni se tiin thutluk na an siam. Chief Minister hova thukhawm hian tun din hmuna zirlai mi nuai nga chuang te tan exam buatsaih chu thil ti chi a an ngai lova hetiang hian thutluk na hi an siam ta ani. Telangana pawl 10 zirlai te hi an vain mi nuai nga sing thum sang li zakua le pathum an nia subject paruk an neia subject pahnih chau ziakin an la exam hman ani. Telangana a hian Covid 19 hrikai mi sang thum zali somkua paruk an oma an zinga hian mi sang khat za sari som hi en kol dam an ni to a mi za som ni pathum ten he nat na hi an thi pui to ani.